Ole hei kan location kan ron tilang do ne o heta zange na petrol pump atang khan iron kal phenga hei ti hian kan ron tilang ze langa location hin ron zon na sa thina tatang hian in lo en mai do ni chuanin voinia thil ron soi kan du hi kan material man te hi enge kan ing man te hi adama em a thalawem ti te kha comment sa te khanin anti adama anti ti te kha a han ti le ringot thina anti ti ringot ti chu bel chen hi dol lawani tuna kan man hi kan soifia anga khovel pum huwa poa an man hi kan manga motor cheina tur big liawa an man ing hi uv ing ania hemi ni zung ina achun dak thei tur veng thei tu tur thaber ang chi ania chu i kan thil chei reng kan motor chei te hi hemi ppf anti te laminate anti te hetiang hi kan ti hnan lo chuan kum ni atanga kum thum hi dai wang tura arong te po la dalo tura ngai ania chu wangin kan thil man hi tuna hian hei motor khovela chei thin ho USA anga te Indonesia le mun sang hetiang foreign ho ina an man ne ain ang ve vekani ti kha voini hian kanan soidua ti chuanin kan vinyl a hi hemi kan bel na puan mo hemi a hi chu 3M kan manga 3M hi chu khovela po tha ber pola ngai ani ama se khovela original hi chu sabram ho ang ina an man hi chu kan mang phak ve chi alawa ke ni ho man ang hi chu a first copy kan tiang chi te hetiang hi ka Mizoram anga chuan kan hmu phak ang anita a chu po chu ala tha thokhat viawani tin bel to nu ron por kan ti te hetiang hi kanan soifia lenga du thu sama chuan motor reng mobile te kan bel don hian silfai thapa wexpol te en lo pe em mom awm zewem ti te hi kan check to big si lawa anei tu te la hian ron man hmoa ron kala an ron ti pop ve lo thei si lawa chu wangin mom enga mo zeu om te hian du thu samin a lo bet nge thei thin big lawa chumi a chuan lo kaw le te hetiang hian a lo om ve le thin ani du thu sam chuan ron rep tir don ani chuan silfai fek ula mom ai lo police pek na to sa te khatiang khanin du thu sam ania tuna kan ti lan mek poi apoxy Mizoram ho order ania heng kan ing man hianin chemical chaklut tuk po hi apal tlang fek ani ti hian apal tlang awain anon order reng ania phai atanga order to lovin an zan khuwa in ti hian chemical kha chak tak mai kha an chia chu arong po engma chelawin apal tlang thlapani chu kan thil man chungchang te nia tuna hianin then khat chuanin comment sa te adale ma chu tiang kha tiang chuan anti alan ti ringota kha ani lawa amaro chu heta dor sang a ero chuan dama thani khat leka da thina omani engwan nge ti chuan UV khami ni zung chakna lo do thei tu ing kha an man lo wain adale zung theya chung chu aman po atlom ani chu wain ke ni man hi chu bur khat ringot po hi aman hi to em a chuta a ing ka hi kan hnoi tak boka wang hian atlowin adamei meidon lawani chu kan soi angin kum thum ppf po ti hnan lo laminate po ti hnan lo in dai tura arong hi la chul mi lo tura ngai ani chu chuan hei hi kan soi lokanga tuna hian ether scooty ho hi khitlai film rul khi smoke dum ram mei lang tlang thei thosi han anon ti mu thar em maya hei hi tun lai chu a hit chhoria wani hei po hi hei ti hian ama awarin kan han ti saka khi hnung khi dum lang tlang ram sin e ti hian dor hi pathian zara kan khat ve map renga kan hna hi hau takin uluk ngai si ania
chuan hei R15 pawh hi monster sticker hi a setin kan siam chhuak thei veka hei pawh hi a dum hlang top kha ni hei monster edition khami a sticker kha a setin kan an siam sak vek ani a heng te pawh hi R15 nei ho tan duh ho tan khan kan siam sak thei vek ani tih lai kha kan han soi duh a hei ti hian a set khian kan bel sak veka hetiang lam duh chuan keimah ni atangin a set hi a tih thei ni heng triumph te pawh hi a rawng hi a gray lampang ani a hei a var leh dumin kan han trial saka a laiah kin gold hi kan kal tir a tikhian triumph hi rawng var leh a dum in pawlin kan han tih sak vek a heng te pawh hi mawi khawp mai a chu wangin kan thil hman hi thil ban ani a thil ban na chu lo hne lo deuh engemaw mawm zeuh palte khatiang ang amaw rawng lo kah tawh rawng tha vak lo hman tawh sina a lo pawh chhung lama lo tih hi ka wanga lo nghet lo te hi thil awm pal ani lo kau leh thei thil ania thil ban na chu tin kan bel zawh tawh hnuah hian darkar sawmhnih pali tal sil lovin in chiah se tih hi duh thu sam ani a thenkhat phei chu kan bel zawh hlimah ten lo va sil tira an lo va phuh tira atukah enga tinge hei a kau leh veka an tia amak kan ti khawp mai enga tinge mon le kan ti kan han zawh chuanin min rep zawh saklim khan ka va sil tir ngala ka va phuh tir ngala atia anei tu pain khatiang te kha thil awm thei ania chu wangin mina an tia ti ringot kha in nga na tla ka tling lo ani ti kha ron soi fi anga in kan hria I kan thil hman a hi keini pawh hian kan heng business sumdawn na tih hma hian nasa takin kan zir chianga a tha dawn em mipuiah hetiang hi kalpui dawn taila a tha angem a tlo angem tih hi kan thei tawp hianin kan zir chianga kan bel chian hnuah heng sumdawn na te tran kan ni a chu wang chuan tuna phei chuanin kan thon vek tawh kan bil sak vek tawh heng ani wang hianin a khawih two wheeler amaw motor pakhat khawih pawh hi a hau tak em a mechanic in a thon vek a ngaia chuta a rep tu ten an repa an bil leh vek a ngaia marawh chu thon thei lo ngial awm ani chuan thon lovin tikhan uluk takin kan repa thei ang angin kan han bil lut ve thowa tiang ti chuan tunah hian kan sum dawn hi kan kalpui mek ani tih kha a en tu te viewers te kan han hriat tir du ni chu heng aerox te pawh hi nalh khawp mai hei color nei tu pai na duh zawng tak a rawn thlang chuk a tihian design siamin kan han graphic sak ani a mawi tak ani heng te pawh hi mawi tak ani hei entok te pawh tihian hei hi a hring hi tam khawp mai khi tlai entok tih in ziak a hring ang kha kan tih thlak sak veka a hring lai ho te kha dumin matte black in kan an bel saka chuanin hei cb a lighting ki chhuk thla tur te thenin an rawn duh a tiang sticker ang chi te kha kan an siam chhuak zel a chi hrang hrang chuanin restaurant ang chi banga bel tur ang chi te pawh khatiang ang zong wallpaper te pawh mahni duh thu sam ang chi eng milem pawh kha kan siam chhuah sak thei vek ani tih kha kan an soi dua heng motor leh bike ringot chei lam ni lovin chung ang chi te pawh chu kan ti a tuna phei chuan sang control te pawh i ti tlawm ang u hmiang kan ti a tha chi tin tet kan ti pawn lama tanga dum ram mei chung lama tanga fia si ang chi te kha hei car ho bik hetiang chi anga phei chuan sang hei zangai kan bel sak veka amar chu door tam deuh hlek bolero kan tiang chi te coven kan tiang chi te chu sang hei zangai na huam phalo deuh hreta ti te kha kan puang le dua heng car te pawh hi ki tlai fender te pawh hi ranga rang hlia khu nan hian ti hian an on ti zela rawng kap dawn se an seng tam dawn sia chu ai chuan hetia ron bel hnan mai hi fu thin ani
en tir nan kan bel to na sa kha i lo tirang len i chuan kan pot hik le mai anga khatiang chi chi khan kan bel nan le mai zel do na chu chu rong ka le wrapping i in thlau na ve na em ania wrapping ah chuan i lo tirang le palani pon kan hi ka nga ngai ang chi khan kan bel le mai do na rong i ka chuan arang i tiran pal chuan arang anga i awa tuam dam na kha om le a om chuang lo ni rong man to dewa ka le top kha ngai do na chuwang chuan sen so kha a in turu hlei deuh hleka chuwangin tuna chuan wrapping hi anon thlang na sa to khop mai kar le bike ang chi te two wheeler ang chi zong zong a khan ti kha an soilang vele du zuai zuai heng te po hei abang hi rang neu neu ti khem neu neu atama chung te chu kan hlia khu ta veka king graphic khian tha ani in sen so tam si lovin tiang hian tun lai chu anoin ti mu chho zel ani chuanin hetah hian MT te pawh hei kan han monster theme deuh khanin kan han rep saka heng te pawh mawi mai ni ti hian design print tel vek chuang kim vek si in nalh lutuk mani duh thu sam ang mai khanin chuak zel theia chung ang duh chu miron pan zel ula kan lo tih sak zel dawn cheu ni chuan kan phone number hi kan rawn dah lang tawnga miron call duh hre chiang duh in awm pon milo call zel dawn ni kan lo in hawng reng e